Pasalçha Thanzinga Bung na ziak tu Lawmkima Hmar Huna liama kumthum lai aral le nu chuan Pasalçha nge na po chuan parvatui nuladar pui chu nuthaya tan ala lut ve ta a tlai khat chu nge na lo lamkal ho chu annu dar pui chuan lo kwa thlopin ungen kapumana riau mai kanui nawi veido na niange mintia ti in lo shilwata nge na chuan pa kani vedon ta e ti pa chuan dar pui chu dwa tak hiana kwa leta dar pui pum ana riai renga wang chuan pibati chuan taite dar pui pum ana renga zanja ikil fatang u hei tu thar ka nei ve to donin ka sha khwanun za ngai sela ati chuan zanja chu siamin an kil zui ta ngala zanja an kil lai chuan apumana zwal ta thuta dar pui chuan kanu analutuk a hantia nge na chu thowatin annu dar pui chu apoma khumpui lama chuan apom pheita a Pasalçha nge na chuan an chenam nau pangtirin Pasalçha kalkhamate nu pa chu a kautir ngal wata Pasalçha kalkhamate nu pa an thlen chuan pi chhoni chuan dar pui chu boy pui ngal sok soka khamale nge na chuan a him china an lo nga ka khama chuan lompa mi pa inei chuan a hming phwa ka have apa hming choin chal nge na ti ka sa e a hanti a chuti lai chuan naute chu khumpui lama chuan han chap ta nge ka pi chhoni chuan nge na hei pa ini veta ti in ron aw chul maya nge na chu rang taka khumpui lampan pa chuan pi chhonin a fapa alo poma mu chuan dim taka lak sakina han poma darpui ichamo ti inalu achul saka darpui chuan kacha kadam vek to ti pa chuan alo nui sen sena kalkham chuan lompui takin alompa fapa chu alua alo chul sak ve a nge na chuan chal nge na ni ro le a han ti sapa chen omte naw en an ron lu chak nu chuan zanria la ei lo an ni awang chuan kalkhama te nu pa po chuan chin zai an rel ve ta a Pasalçha kalkhama te chung kwa po angai te a khosa in Thanzinga le a chian te po chuan zolbuk thing chu an keu vedat dat to a keu ma sapola an changzia boka Thanzinga chu a rol thar taksa ran input chhochan to in apalianin a mel la a cha in a pa shak mai le ngala nulate chuan fiam takte a nein ka ngak lian don che ti in an fiam thlazen mai bok nen ani la mi zak zum mi alo ni boka zolbuk thing keule poimo a chhuak ti lo chu kholai a chwa she pha zo veka apa nen thlo malama an liam ni tina thangan kam pa boka na an ol chang la in ramlama akal dai zela a chian te la chuan nula wangin a lengam lo ti in fiam nan tak an man pha bok nen a chian te po akom khatin ama chuan a chetla tam ma to a ram hnoya thingpua akal te hian in swala zir chiam zel maya chang el hung te hi ati pehen hun zel maya apa in swaldan azir tirte silai man dan thleng chuan azir tira silai lek chwa ero ala phal lova zolbuk ikai huna le ati tlata nikhat chu thingpu turin zinga chuan ramlama pan naka enge mochu angai to neu neva chutia angai to na kalding lai chu washit sham chik twar chuan atire ta zoka asairo kher chu kengrem vatin ave zui ta thena washit mai sin tai hlar mai nimkara rondak ar mai chu amuta a asairo kher chuan atin wanga aper zui ta pop maya washit chu alet topa atal ri ta phura atlan wata awaman chuan apachal siakom van mai hi alo ni a lom tak chuan a ipte puya chuan akta zana athing put na mun tur athlen chuan a hwal sa aput zo to wangin thingro put tur chu azong kwal ngala thingkha thuro putnuam tok tak tur hi a hmuta hlawa adu to ka chuan tan sok soka a thing put chu mun rem laya pu phein thanwong ku ngen chan chuan atunga apia maya chang el hun thel hun mai lampan chuan a phei ta ngala awa thlen chuan apa in azir tir bak angai to na lo tlat tu chemle silai tel varal be dan le
inven dan thiama chulzia angai to na chu azir chan tangala ake man dan te akutum man dan te chu changel kunga chuan azir le ta chia maya ha nop khopa azir nu chuan ni po acho nu rai to a athing da na lam apan thwaya in lam panin ho zui ta ngala adu aya nun chan azir re wang chuan a ho konga chuan zolbuk thingkeu tur afom le te a ina thlen chuan athing put chu akeu dopa ina po lut lem lo chuan zolbuk thing afom sa la turin akal le ta ngala ina thlen le chuan a ipte pui le sairo kherda in tuya in khala anu pi chhoni bula chuan kanu zolbuk thing ka keu done ti le chwa chu arwal ta ngala zolbuk a han thlen chuan a thing put chu akewa in lampanina le maya kalkonga chuan a thiante pani ramliana le roliana chu atoka ramliana chuan zinga kha ikeu der to ni mo min lo ngak ro kan lo let le watang a han ti a lo let watang cheu ti in alo ngaka a thiante hnunga chuan an khonula mel tharwal khu mi chu alam pan hian alo kal ve boka a fiam hlavin alo mulo dera a hnunglam a chon ha a rual khu mi chu lokal hnai zelin abula ron thlen chuan e khai zinga iwawang em ve engei ti a aron ti a zingan aron bia ka hlote reng nen rual khu mi chu en po en ngam lo hian ka thiante ka nga ka ki ba deu nak chuan a han changa han chon chai zui du viau ma sila a thiante local a mu ta ka chuan rual khu mi chuan min hlawa mi ka hlawam lavania ilo hoi du lo vela ka kal dai donania nui har chung chuan a han ti a ka nga len don che kha o an ti zui le sha ma zinga zak chu a kun chal maya roliana le ramliana chuan an ron man le ngala e thian pa jing kan khonula mel tha khan enge asoya amel no ngang mai che sia kan lo mu vek chewania o an ron ti zui langa zinga chuan enge iti ti bak min zot love o ti in alo changa ramliana chuan chu chia asoi lo kha kan cheve kalom a han ti chuan zinga ti ngai na shelo chu nui ta ringota an nui zui hama roliana chuan zinga kan chwa khau kha ta boka naktuk chu tlaklam selezol satel luya ngata ni the kangang u sanga po antam khopania a han ti a ramliana le zinga chuan an lo chak na samaya zinga chuan kalila ka chak te mayania ma se ka chungte ka lo dil photang a han ti a ramliana po chuan keipo kanu ka lo dilang ati ve boka roliana le ramliana chuan zinga zana kan lo lengang ro kan rel don nia ti in an pen santa a zinga po anin lampan chuan atlan ngal nal nala ina thlen chuan apa kalkhama hne na chuan kapa naktu ka selezol satel luya ngata na oma thekang turin kalve phalem ka thianten min soma ti ina dil ngala apa chu an ngoi wanga naktuk chu thang en kalauti devania ikal vedonia naktip lama thang chu kan en maya niang chu ati ta ka chuan zinga chu alom hle maya zinga te pa fa chuan thang shui tur an lo shwal mol mola chuti lai chuan a thian te chu anon lut ta chama padara le lalfa pa sang chuan po an ron tel ve a an ti ngal naka an kaldan tur te chu an soi ho naka zanere ta ti chuan zinga thian te chun hota a zingkhwa alovara tuk chuan an e kham chuan zinga nu chuan chofun asyam sak mala zinga chu ain pe at to a apa kal khama chuan taite film khurla that chebi ka te an changai lovania inron man cheu donia ati nu chuan zinga chuan ole kapa ti le tlan chwa chu arwal ngala in nga khom na tur an ti mun chu thleng thwaya tu ma chu an lo la thleng lova a nga deu nu chuan a thian te chuan ron thleng ve ta a selezol mo lampan chuan an kal ta ngala an phur tlang boka tlan pa deu hlir chuan an kala selezol raman thlen chuan satel lui ruam lam pan chuan an chukle ta zara satel lui an thlen chuan lui dung chu koili vel an zo thla a ngatan chu an thleng ta an phur tlang boka an ri chel chul maya an han inda fel zunga
aw chul chung chuan ngatan khwap tu lung chu niam taka chang chuan an chia chanta a rin ai tak chuan chi alo nuama an hai sot hle maya achan vevel an chia nu chuan lunglian deuh hi alo om thatat maya zinga le ramliana chuan ngatan tuiluan lu na chu lak pen tumin an lo bai pui ve mol mol maya an lak pen zo chuan an chian te chu puile ngalan han tuma roliana chuan beidon mel tak hian zinga lunghi kan la chuak theilo aliana niang alo ti vata zinga chuan han ena ani hi alen mel viau le ngala asir hi haile devila domnarem a om chuan kan phok thei mayang a han ti a asir chu an haile ta a zinga chuan helai hi domnarem a ome ramte min lo dom puila I phok chin te ang a han ti a zinga le ramliana chu an domna siam remin an kera chante chu an han siam tha a zinga chuan ramlian khai o ti pa chuan an soi ngala a phong ta hlok maya an audar dara ramliana chuan zinga even chak em ve ke chuan ka choi ve man reng lo atilang langa zinga chuan I choi zo ka ni kha ka choi ve man mang hlei nem chak ka ti nak lai chein a alo ti let daya ramliana chuan nangma ani kha rolian keinin kan phoka inda son ve ni o a han ti fiam zui ngala roliana chuan ti kha no thu ula kan lo da son ve thunga nge chuana dara kan pathumin o anti zata an pathuma thlan tlaphunga an be hnu chuan an da son theida shama lalfa pa chuana chuan zinga ramliana nen khan ol sam devinin phok mai si a makti mel tak chuan a han ti a zinga chuan kan soi fu a alo nget lo to pani kha alo ti maya in fiam pa nok chung chuan an hai le ta a chung lam chu an hai po chanta tuipo alwang chuak ta hiawa an hlim tlang hle mai an chat nyam zela tuipo akam sot ta hle maya sangha chu an per chanta nau nawa an phur sawa an han hai le tak nu chuan tuipo akam ta dwa ka ramliana chuan maulian thatel tol chu a han sa ta sangada na tur chuan abung ta zunga asa zo chuan reilote thutha chulpa chuan an han nga kam le dewa ngasha ngun tang vel chu an lew le zwai china mau thei lian channel nol keng chuan sanga chu an man ta ngala nuaman ti boka an rak sulmaya an mau thei chu an man khat zunga adang an sa bel le zela ngasha le ngalim chu atam hle maya ngamei dum ngun tang don te po chu alo oma sarba vel chu lak ena po an en lova dara chuan mau thein an sangaman masak chu alo chhum bara arim po atui ta wang hle mai an du tok an man hnu chuan dara sangalo chhum chuan an ril ati cham nganganyang changel na an pha soka an chofun phel darin alaya sanga chu an chung vum thura mau thein atui hang an dom far boka puar el eu chuan chu an eita a chu nei kham chuan an puar tlang boka nyang an thu hle hloma roliana chuan zinga hi chu iwan nei bik don ngot mai kan khonula mel chaber urwal khumin ka ngak lian don che ati ka sia a amil no em le ngal che a aron ti phong maya ramliana chuan ni keipon ka sia urwal khumi chuan I chian pa zinga hi ka va mukhat ve ti te po min zo to aron ti zom zata zinga chuan min fiam mai ni kha han tia an nui hama chuana chuan uzam lian ni pon zinga chu tha ati thu soi to alo ti ve boka zinga chuan nangni po tha ti tu cheu ka she cheu ka soi ve lo mai ni hi a han tia an nui chu zalak lo a an nui ta kya maya zinga tan la khwa ta lak chi ni si lo tirule khwa tlai don I hoang u ati tangota chutia ti ta ka chuan ni ti in anin siam sapa ipte pui ang hok chuan mau thei chuan akpuar lo hloma ho tur chuan an kal ta ngala zinga chu ahnung bera akala kalpa chuan fiam thu chu an thoa an nui pa hama luyan po na peng chu an thleng chep to a engma ngai saklawa hlim taka an kal mop lai chuan zinga
phim khurna thla thlam ve mai ngai lo chuan korkam hna thial muna sakei bok phek zau hi awa muta phut maya korkama sakei inring ro u ati tuara aipte puya da noka sakei chuan dara chu aron zuan mana dara chu che chota apetek son ngal wata aban chu aham fu man ta thawa sakei chu korkama chuan a bok thlopa arum ngal huma zinga chu chempui ne sakei mal chuan aron ding kak ta tai maya zinga chu a inring hle ti hai rual ani lo sakei chuan angam lo wal a ma ading ti sha sela me khupin atlan se zul nge yang le ma se atuma chela wang chuan sakei chu athina rima arum ngula zinga se nge tum chuan sakei chu bok niam suta zinga chu aron zuan le ta ngala zinga chan mun rem tha lo ding lo na nei hau lo chu azwan fu ta tlat lo zinga chu zuang son zevin sakei dar ve lam chu asad thlir ngal duai maya sakei chu a huk zui ngal tuar mai boka arum zui ngal huma zinga chante po chuan an chem chu humin zinga sira chuan ron ding ve ta hloma zinga chuan sakei chu ipoi kan soilova engwanga min lo be ngot nge mo ini le min kalson san ro ani lo chuan kan thatang che a han ti cheng chhuaya a chante chu lau su en ran ula inin veng manania ti ina fui sau sawa chuti lai chuan sakei chu bok niam le suta dara bok chu azwan le ta a zinga chuan dara ti pa in dara lama chuan ranglut tukin aswang phei ngala dara chuan sakei chu achem chuan alo vai ve sia a ke taka alo vai fu a akut chang chu thip zaka zinga chuan a hnung zanga tak mai asat zui ta sia a sakei chu kora chuan ta thum choka a room zui ngal ngul boka a ang sen huam mai bok nen zingan ram pasalçha thoro le a han ti le chata azang ru asa na chu a thopui thei ta hau lova a room ngula chuti vele chuan arem lai an sa ron ta ngek maya chu ke pui hwai sar tak mai chu angam lo walte tongin athi zoi ta noka sakei athi nu chuan zinga chuan dara ina em a hanti wata aban sakei hamna le akut chu thisen aron nam chuak chuama zinga kut pha chung po chu sakei tin chuan alo ham thi ve man tho mai liamna anom lo chu van nean in ti tak zeta zinga hwai senzara kan him sha mani rolian na chuan ron ti a zinga chu hwai sin an ti in an fak zui mola a hliama ram hnim dam doi te an hnoi zo nu chuan sakei chu engtia ti tur nge nyang ti in rowan 100 le tanak naka chuan ti hian hosan mayang u kan rit box si aron ti ta ka chuan an pom tlang ta beraniang ni e ti in an hosan ta mia a angal saktlang boka kot chwa chu zanria chum hun vel chuan an thleng le ta dera an han thu ha chola sakei an sa hlum dan chu an soile naka an sanga man chuan an riru alwa phato mol lovani an hadam hnu chuan an kal le a kho an lu chuan zan lama inkom ho tura in ti in mani in lam cheu chu an pan ta sanga Thanzingan ina thlen chuan apa chuan leikapuya sakhi sa lo chan mola zinga chuan ehe kapa thangilo enalo ti pa chuan apa bula aipte pui chu angat ngala apa chuan taite naktuk lama en kha katinanga in om ka peilo nen ka zuk en ta ni hi kha inwaman hnem mel ve halo ti a kaparin ai takin sanga lo tama kan man hnem khop mai ti pa chuan apa chu apui zui ngala zinga nu chon ron ho chuan taite ilo thleng to mo ipange na te sa ka wa hle loke katia ti pa chuan sumhmun chu aron kai ngala zinga chuan o rin ain sanga lo tama kan du to kan man ma a kan lo thleng ma ani hi alo ti wata anu chuan o ani chu a khoi mo isanga man ti le ipte pui en chu arwala zinga chuan mabur chunga khana om ati chuan anu chuan e avarit ve ti in chunga chuan aklut ta ngala zinga pa chuan taite enga thingei kut kha ti in han zota zinga chuan kapa na love ti in lo chang ringota
ati hliam na chan chu soidu lovin apa chuan kha sapui hamna te po angle mai engtin moi ti hliam ati le ta ka chuan zinga chuan ama chu in soibik lovin sakein abe thule an chian hovin an sa hlum tak dan te arwang chu kora an kal san tak thu chu ashil ta veka Pasalçha kal khama chuan taite chu tiang te zep tura ningai hleinem hliamna omlova in lo ho chu avan van nei thak ve o ati vong vonga chuti lai chuan zinga naw parvuli apute sakhi sahan pe ron ho chuan ka u voina sakei ne nin in swala ni mo I u zingan sakei sa thlumti ka chante nan soya aron ti holang langa zinga chuan anaw parvuli ne na chuan anti mai ani chu kan chian hawin kan sa thlum zo ka lom alo ti a kal khama chuan afa patong kamle chapo lo zia chu ashiatin alom ru ema afanu parvuli thu soipo adik na chen chu a omaringa sate an chanzo chuan in chunga an lut ta ngala lalfa pa sang chuanan ina thlen chuan apa lal thang vungale a upa ho chuan zu an lo dom me ka lalpa chuan afa pa chu lo bewata taite kha invaman hnem om ve alo ti a chuan kapa kan man hnem lutuk ti pa chuan sakei aron be dan te Thanzinga hwai sen zia te sakei an sa hlum tak dan te chu asoita zunga lal upa ho chu an lo meng phok sha hloma lalpa chuan taite tu man hliam na in tuar lo mo a han ti a chuan o kapa daraban le akut aham thoya zinga kut nung aham thi boka ma se hliam na ani lo ti in lo changa lal thang vunga chuan awa han lom om te lul em him taka in ron ho hi ka lom tak sitani pukham lian itupa zinga te khu ami zia acha in apa achun dol hle mai a han ti zui chara upamin khamlian chuan lalpa enge mo an zel don ni apa hi achun zongud lawang a ti in alo changa lalpa lal thang vunga chuan kan fa te sakei sa hlum chu mu ve reng po ka du hle mai ka ti alu po lal in nge ya hian tarila naktuk chu alu I ai ti ang u kan khodai maya sakei hwai lo om renga kan rol thar hwai sen takin an lo ma chona kan him pha chu ani maya a han ti chara upa soivela chuan lalpa ni adi khop mai kan tlangwal te izon hotir mayang miang sapui sashangin minlo vel reng to ani a mipui inti boy ma in an that man hlau ani si a han ti a lal upa midang ho po chuan cha an lo ti tlang viau hloma lalpa chuan tlang aw hne na chuan wal upa kai ru ma han ko ta che ati chuan tlang aw chu a chuak ngala wal upa kai ru ma lo thlen chuan lalpa he ka lo thlenge engthil nge ni ta aron ti wata lalpa chuan rol thar ho sakei sa hlum kha ishe to mia lem ti in han zota kai ru ma chuan o lalpa she to alo ti wata lalpa chuan tlangwal somni vel shwai na rang chu in zuklom mai do nem ni azan hian mi tam ti buai ngai lovin a han ti a wal upa kai ru ma chuan o le lalpa ti in lal in chu a chwa san zui ta ngala wal upa kai ru ma chuan zolbuk lam apan ngal wanga zolbuk a thlen chuan tlangwal somthum vel chuan zolbuk an lo kai to a zinga te sakei sa hlum chanchin chu an lo soi sap hloma zinga chu hwai sen an ti hle hloma zinga an fakna chu robula chuan alo ngai theilo hle a soi sel ngam chi asi lo hian el sen fashion hian keite ba ka ni ka ring love kei puite chu anni han sa hlum rol vani su alo ti bai ya walupa kai ru ma chuan robul kan chiang mai don alom rin thu hi soi hwai viau lo tur alo ti a o a han thian zui khara tlangwal te u lo ngai thlate u kan lal chuan kan rol thar te sakei sa hlum zan in la a arwang hlom turin min nge na tam tak kalangai lawa mi somni vel chu atok mayang tunge min zuyang le a han ti chara tlangwal ho chuan kal chu an du veka wal upa kai ru ma chuan ole kan vai kal chu angai lawanga a han ti a ma se zolbu kai to warwal ho chuan kal chu an du veka wal upa kai ru ma chuan
ani chuan kan va in kan kalanga tu nai kal nga lang u o a han ti chuan tlangwal ho chuan mei cher an chikai zung zunga satel lui lampan chuan an liam nga la zinga le achian te sakei sa hlum chu khokha in akhat rang hle maya zinga chian te chuan soinuam an ti in anin ti thei hle mai box si nen zinga chu apa in fakpa in thu tha alo shil miala I chian te nun na I chan him chu ani ta der maya a huna huai sina lo ma ila tlan chiat angai chang po a omani chapo ngai reng su ang che ti a shil lai chuan zinga chian te chuan zinga te kotan thlen chuan roliana chuan zinga ti in ron ko langa zinga chuan lo chon vatin lo leng ro u alo ti nga la in chung an ron lu chuan ramliana chuan zinga kan sakei sa hlum chu khwa khat vek to ania mi in zinga chu wa huai ve anti sup mai in ti theisi zinga chuang taksi chuan anti lu tham hama roliana chuan zinga pa pukal khama hne na chuan ka pakham zinga huai senjia chu sakei kha hlaumia lo mole ama omlo se chuan min se nual mai thei ani a han ti zom zata zinga pa chuan ani mo in tangruala chu wanga ni chu ti hian in tangrual tlatanga in tlangwal huna po sa le ralaka kan khwa in laveng him zel don nia tanrual hi chakna ani ti chuan alo fui pa ngala an ti zui lai laya wal upa kai ruma te hopo an rol tharte sakei sa hlumna an thlen chuan korake pui lo tlu zwa mai chuan han muta a wal upa kai ruma chuan meicher enga chuan a han bel siang thata khai kan rol tharte chuan putan thlak nem hle mai athi harviaw ani don hi sumruk chu ani zanang ti pa chuan azang kak duai chu a han zena sakei zang ru chu abung ti a she theya aril ru chuan zinga sana an soi chu ani nge yang heipo hi damrei pui chi ani lo hi ati ruwong wonga walupa kai ruma chuan hetiang te engtia sa thlum thenge mo anni zokle nunna chan an omlo mai ba ka hliamna an om hau lo le ngal nen a han ti zom le zata tlangwal dang po chuan mak an ti in an naw te chu huai sen an ti hle maya robula po chuan keite ni lawa ke pui dik tak sumruk lai mai tur an sa thlumani ti a mu chuan a thu soite chu a zakru chema sakei zon na tur hlang te chu an siam zui ngal soka an siam zo chuan kho chung lampanin an zon hong ta a kho an lu chuan ho pa hian lal in lam chu an pan zui ngala a mutu te le an thom lo she tu te chuan an zui vezel boka lal in an thlen chuan lal le upa te chuan lal in le ka puisa nga chuan an lo hmuwa ka sakei chu lal in twala chuan an ngata lal in twala chuan mei puyan lo chep eng hlwa boka sakei chu an en zui luya lammulo tam takan ombok nen sakei en chak chu an lo pung zela tlang aw chuan ringleng long hian mi puite u kan lalpa in sakei a endone mi puite kha ni lo kya nang u a han ti chuan mi pui chuan lal chu mun an lo kyan ngal soka lal upa te chuan a hnunga an zui ve ngal boka lalpa lal thang wonga chuan sakei chungun takhiana han bel chianga khai hliam la atwar na sa kan rol tharte nen chuan an in beina saviaw don ani hi a han ti chara a hnung zang hliam kak duai chu han bi a lalpa chuan a upamin hne na chuan pukham lian hei ente hei hi ka fapa in itupa zinga sana asoi kha ani nge yang sakei tan po che zui pui chi ani lo reng ani hi tiang taka asana theile a han ti chara upamin khamliana chuan uluk tak chuan an bi ve a atupa chu akutla kana le ti chu a she thei maya lalpa ani takhi a sakei hi rin ai takin asa anema asat fu mani hi a han ti a lalpa chuan a upamin chong du dan de atupa achapo pui lo hle ti a shat chuan nangni thla ho hi chu o inwa in ngai tlom tak ati ruwong wonga lalpa lal thang vunga le a upa ho chu lal le ka sanga lon chhole in mi pui ron pung khom te hne na chuan ka khwa le tuite u zan ina local khom te kan rol tharte luikal ho chu sapuin a be thut mai ti kan che cheu to anga
chian te thlau thla a tlan chhia tu ma om lovin in phatsan lovin huai sen takin an lo beile ta ne na an changta ani hei hi ani lom ni chian chan thi ngam kan nun zemoi chom nun tlak em mai kha I chom nung ze lang u kan rol thar te hi an fak om ka ti a ka chuang tak zetani a han ti a mi puite chuan kutan lo beng dara lalpa bok chuan lo lam na nu sham thlo kan zo to hlom boka online kan mang chho tan ani maya naktuk chu omni khamin sakeilu kan ai don ani a han ti a mi pui chu an aw ta hlo a bunga na atop ta kan thon thu chhar min ngai thak sak tu ten khonga in min lo like sak zel ula min lo share sak bok ula chuan min la subscribe lo ten omani chuan min lo subscribe bok don ya in chunga kan lo me